Pathian thu thiang lim ilo ngai thlangu Samuel le khabu pakhatna bungsom ni pakhat atanga bungsom ni panga zovin Samuel le khabu pakhatna bungsom ni pakhatna Davidan sola atlan chiat san Chudi chuan Davida chu nop khuwa puithiam Ahimelek hne na chuan kala tin Ahimelek ka chuan khur chungin Davida chu alo muaka ahne na engti ziange iwamal ve tu ma kalpui inei lo atia tin Davida chuan puithiam Ahimeleka hne na chuan lalin thilti turin thu mi pea ka hne na ka thilti tir tum reng reng chele ka thupek chehi tu main hresu se atitlata tin tlangwal hote lo om na tur mun te chu karuata chudi chuan engtenge ikuta omle chang hlom nga min pela ani lo le inei anga piang po atia tin puithiam chuan Davida chu achanga chang naran chu kanei lawa chang thiang hlim mero chu kaneya tlangwal te chu meichelaka anin thiar fi hlim phot chuan atia tin Davidwan ahnena tun nithum chung chu meichelaka reng reng chuan kanin thiar fi hlim vek tak zetani kalo chua don lai po khan tlangwal te bungbel chu athiang hlimani khoi ilova kal naran mai tur kanina in voinlek phei chuan an bungbel chu awathiang hlim le zual don em atia chudi chuan puithiam chuan chang thiang hlim chu peta a chuta chuan changda anlak nia changluma thlak tura lalpa mata anlaka chau lo chu changdang om silova tin chu mini chuan sola chia lo jing mi pakhat lalpa ma rena oma aming chu doega ania edom mi solaran veng tu zinga ho tu ber ania tin Davida chuan Ahimeleka hnena chuan fei emo khandayamo ikollo mo lal na chuan man mo atula wangin ka khandai le ka hriam hrei aenga ma karon keng man lovani atia tin puithiam chuan Philistia mi Goliatha ela ruama itha khandai chu ngaite puithiam kor phena hian puana tuamin a om rengmai chumi chui lak du chuan laro chu chau lo chu adang om lo atia tin Davida chuan chu lo liam min pemngai ro khai atia chudi chuan Davida chu athova chu mini chuan sola lavin atlan bowa gatlal akisa nena akalta a tin akisa chia lo de chuan nena hemi hi hanramlal Davida anilom ni kha solan asanga that Davida na sing tia lam chungin achungchang thu lain ansadur dur nilom ni kha antia tin Davida chuan chung thu te chu aril ruwa apai ta gatlal akisa chu ahlau ta hle maya chudi chuan ahma chuan a omdan atidang lama anmit muwa chuan a der ta chiam maya kongkhar te chu aham waka akhabe mula te chuan achil atiluang dua tamaya chuti chuan akisa chuan a chia hlo te hnena chuan enteu mi a ani in reng sia inga tinge ka hnena in ron hruai ni mi a katlak cham wangin emni hemi hi a jia tilang tura ka ma in ron hruai ni hemi hi ka ina alo lute lulang mo atia Samuel le khabu pakhatna bungsom ni pahni na solan puithiam ho athat chudi chuan Davida chu chutata chu achuaka adulampu ka atlanta a tin aunau tele apa te chung kwa zongin anlo hriat chuan chuta chuan a hnena anzuk kala tin mang anga piang te leibat ne piang te lung ni lo na ne piang te a hnena chuan an kal khoma ti chuan an ho tuwa a om ta tin
a hnena chuan mi zali emolai anom ta a tin Davida chu chuta ta chu Moab rama Mispea akala Moab lal hnena chuan Pathian in thil min ti sak tur ka hriat ma lo chu ka nu le ka pa te I hnena lo omro se o atia tin Moab lal ma chuan hruaya ti chuan Davida chu kulbi nga haom chung zong chuan a hnena an oma tin zol nei gada chuan Davida hnena kulbi nga chuan om reng su chuakla Judai rama kalro atia chuti chuan Davida chu achuaka heret ngoa chuan alut ta a tin Saul chuan Davida le a hnena omte chu an muta ti alo hria Saul chu Gibea Rama khua Tamaris thing nuaya a fei kengin a thua tin avela chuan a chia hlo zong te chu an dinga tin Saul chuan akiang vela ding a chia hlo te hnena chuan nang ni Benjamin mi teu ngai tharo Jesaiah fapa chuan lo tele grep huan te a petreu don chewin asipai sang ho tu ate asipai za ho tu ate asiam vek don chewem ni in zain mi phiara ka fapa in Jesaiah fapa hnena thu athlun ka hnena tilang reng inom lova ka fapa in ka chia hlo hi mi do tur le voin ni de poa mi chang tura a fui thu ka hnena tilang inom lo ni atia chuti chuan Saul a chia hlo te kianga ding Edom mi Doega chuan a changa Jesaiah fapa chu nop khua Ahituba fapa Ahimeleka hnena local ka hmua tin ani chuan lalpa aron saka eitur apea tin Philistia mi Goliatha khandai apibok atia chuti chuan lal chuan Ahituba fapa puithiam Ahimeleka le apa chungkua nop khua puithiam zong te chu akko tira tin Saul chuan nang Ahituba fapa lo ngai thlaro atia tin ani chuan kapu hitahi ka ome atia tin Saul an hnena changle khandai te lo pea lalpa teron sakin voinia ati anga mido turle mi chang tura enga tinge nang male Jesaiah fapa hian mi phiar vel ni atia chude chuan Ahimeleka chuan lal chu achanga lalmak pa imiron ber thin in chung kwa mi zaom Davida ang reng mirinom hi ichia hlo zong te zinga tu nge om voin hi Pathian kabiak ron saktran niem ni anilo lal chuan a chia hlo emo kapa chung kwa te reng emo min pulul su se ichia hlo hian heng thu zong hi engama ka hrelovani atia tin lal chuan Ahimelek ithinge ngei turani nangle ipa chungkwa zong tenen atia tin lal chuan akianga ding sipai te hnena chuan le hoi ula lalpa puithiam ho hi thadro Davida lama an tanga atlan boti reng sia ka hnena an soilo wangin atia nima sela lal chia hlo de chuan lalpa puithiam te beiturin kut an lek du lova tin lal chuan Doega hnena chuan nang le hoila puithiam te hi beiro atia tin Edom mi Doega chu le hoya puithiam te chu abeya chu mini chuan puanzai sin puithiam korha mi somriat le panga athada tin nop puithiam khwa chu khandain abeya apmeya pain naupang le nute nelai te lamin bong te sabeng tung te beram te nen khandain asat luma tin Ahituba fapa Ahimeleka fapa te zinga pakhat aming abia tharachu atlan chuaka Davida hnena atlana tin abia tharachuan Solan lalpa puithiam te atha thu chu Davida afrila tin Davida chuan abia thara hnena chuan
Edom mi doiga chuta omni ngei khan sola aril nge yang ti ka hresare ngani ipa chung kwa zong te chu keima wanga thi ania nang chu ka hne na omla hlau su keimi tha tum chuan nang po chu tha an tumang che ka hne na yomero chuan I himang atia Samuel le khabu pakhat na bungsom ni pathum na Davidan keila khwa achan tin ngai te Philistia mi te chuan keila khwa an beya hruya bu te chu an lak sak vek mai ti Davida chuan hrila ti chuan Davida chuan lalpa chu chung Philistia mi te chu ka zuk beyangem tin arona tin lalpa chuan Davida hne Philistia mi te chu zuk beila keila khwa chu zuk hum himro atia tin Davida mi te chuan a hne ngai te Judai rama chung po hian kan hlavania keila khwa zukkala Philistia sipai te zuk bei chu awal le zual om ve antia chuti chuan Davida chuan lalpa chu aron lea tin lalpa chuan a changa a hne thola keila khwa chukro Philistia mi te chu ikuta ka pe ange atia chuti chuan Davida le ami te chu keila khwa an kala Philistia mi te chu an zuk beya an ran te chun lak saka an that chia ma chutiang chuan Davidan keila khwa mi te chu ahum him ta a tin heti hi ni a Ahimeleka fapa abia thara keila khwa Davida hne atlan lai khan puithiam kor kenga chuk tha ania tin keila khwa Davida chu akal ti sola an hrila sola chuan pathianin ka kuta apeta ni chu kulkongka le akalna nei khwa chuan lutin ain khung ta sia atia tin sola chuan mi zong chu in do turin keila khwa zuk beya Davida le ami te zuk khwal turin a ko khoma tin Davida chuan solan achunga thil thalowa suang tu ati chu lo hria puithiam abia thar hne puithiam korkha han late khai atia chuti chuan Davida chuan olalpa Israel te pathian sola chuan keima wangin khwa chu ti cheturin keila khwa chuan lo chuk atum ti ichia hlo hian ka hretlata keila khwa mi te hian akuta min peangem ichia hloin kalo hriatang chuan sola chu alo chuk donem olalpa Israel te pathian khongai takin ichia hlo hi mi hrilang che atia tin lalpa chuan alo chuk don atia chuti chuan Davida chuan keila khwa mi te chuan keile ka mi te hi sola kuta min peangem atia tin lalpa chuan an peang che atia chuti chuan Davida le mi te zaruk emolai chu an thova keila khwa ta chu an chuaka kalnarem changlai pianga chuan an kalta tin Davida chu keila khwa ta atlan chuak ta ti sola an hrila ti chuan tho chua athul ta tlang rama Davida hain kul tin Davida chu thalera kulbi nga te aoma zif thalera tlang rama aom tarenga tin sola chuan ama chu ni tin azonga nima sela pathianin akuta apelawa tin Davida chuan ama ti hlum tumin sola chu alo thok ti ahria ti chuan Davida chu zif thaler ram nuaya aoma tin sola fapa Jonathan chu athova ram nuaya Davida hne chuan akala pathiana akut ati chaksaka tin a hne hlau hau su kapa sola kut chuan azong chuak lawang che Israel te lala yomanga kei idottu kaniang chu po chu kapa sola hian a hriarengani atia tin an pahnih chuan lalpa ma thu an thlunga tin Davida chu ram nuaya a om renga Jonathan chu a in lama a hota chuti chuan Zif mi te chu Gibea a sola hne
an han chowa Davida chu kan hnena aram hnuai kulbi nga te thaler chim lampang hakila tlanga abiru reng ani lom ni chu wangin olalpa inun nain lo chuk adu thu samang nge chuan lo chuk tola tin keini lo ti ve tur chu lalkuta ama lo hlan chu niang antia tin sola chuan lalpa chuan malsom chewro se nang ni ho chuan mi khongai hle ani kal ula wachian le zualula nu ma wachui ula chuta amutu po wachian felle te ro fingvervek takin thil ati thin ti mi in min thrilani chu wangin abiruk na munzong zong te rediam vek ula tin ka hnena local le nge ula ti chuan in hnena ka kal ve don nia tin heti hinianga herama aum phot chuan judami sangtam takzi nga ta chu ka zong chuakang atia tin athova sola kalma in jifa chuan an kalta tin anthova sola kalma in jifa chuan an kalta nima sela davida le mi te chu thaler chimlam araba maon thalera chuan an oma sola le mi te chuan an zong tanta chu thu chu davida an ril chuan maon thaler lungpui pan chuan a chuaka chuta chuan a om tarenga sola chu tlang le lampanga akala davida le mi te chu tlang le lampanga chuan sola hlavin manmo takin an kalboka sola le mi te chuan davida le mi te chu an man teu to hle a nima sela sola hnena chuan man mola local ro Philistia mi te chuan kan ram an ron be ani tin zual ko alo thlenga chudi chuan sola chuan davida chu akir sana Philistia mi te beitur chuan akalta a chu wangin chu mi mun chu sela hamalekot antita a tin davida chu chudata chu achowa engedi kulbi nga te chuan om ta a Samuel le khabu pakhatna bungsom ni palina Davidan solanun azua tin heti hinia sola Philistia mi te ava lo ho chu ngaite Davida chu engedi thalera aome tin an rila chudi chuan sola chuan Israel mi zong te zinga ta thlan thiau mi sang thum a hruaya sathar te chenna lungpui jing lama chuan Davida le ami te zongin an kalta konglaka chuan beram huang puk omna hi awa thlenga tin sola chu inthiar fihlim turin avaluta Davida le mi te chu puk chung ril lama te chuan an oma Davida mi te chuan a hnena ngaite lalpan I hnena ngaite email ma chu ikuta ka peanga achunga tha itiang angin tiang che ati ni kha ani tak hi antia chudi chuan Davida chu athowa aruk te in sola puan fem chu awahlepa nakina chuan sola puan fem awahle chuan Davida ril ru chu achun ta hle a ami te hnena chuan lalpa riak thiani ti rereng chung sia achunga kut thoa lalpa riak thi kalalpa chunga he thil kati hi a om lo top mai atia chuti chuan Davidan chung thu chuan ami te chu a kham beta sola beitura an tho chu a phal talawa tin sola chu pu ka ta chu a chuaka akal le ta a nu loka chuan Davida po chu a thowa pu ka ta chu a chuaka lalpa kalalpa tin sola chu a au zuya tin sola a han le hoi chuan Davida chuan a hmai le sin chibai abuka tin Davida chuan sola hnena ngaite Davidan ichiat na azongani tia mi ten I hnena an soi chu enga nge I oi thin ngaite voina hian lalpan pu ka hian kakuta a hlan zia chahi imit nge in I hmuwa thren khat chuan ti hlum tur chein min nora nima sela ka zuwa chia kalalpa riak thi anisia katia
chu chau po ni lovin kapa ente hei ipuan fem po ka ken reng hi ipuan fem ka hle thei sia ka ti hlum lo chea hian ka kuta hian thil thalo le bo chiat na om lo ti le kanun nalak tumin mizong mala ichunga ka sual lo ti hrenge nge ro khai lalpan nang nena kan chung thu hi rel sela tin lalpa chon ilaka phuba milak sakro se ma se ke chuan ichunga kut ka thak lo rengang manlai thu fingin misuala tangin sual alo chuak thina atia nima sela ichunga kut ka thak lowang Israel lal chu tu zongin nge alo chua tu nge ui thison ui hlilek chu wangin lalpa chu rorel tu ni sela nang nena kan chung thu hi titlu sela mingai tu asakin mi soipui sela ikutata mi chan chuak ro se atia tin heti hinia Davidan sola nena heng thu hi asoi zo chuan sola chuan i o elo ni ka fapa Davida atia tin sola chu o chua mevin atrapta tin Davida nena chuan ke yai chuan i fel zok em ani nang zongin ka chunga thil tha itia ke ro chuan thil thalo ka ti ani tin voina hian ka chunga thil tha iti zia itilangani lalpan ikuta mi pek po mi ti hlum lova hian mi in a mel ma muang sela him takin a chua duangem chuwangin voina ka chunga ithil tia hian lalpan thil tha in rul chero se ngaite lal ilaninge idonani ti ka hretae chuwangin ka hnuwa ka thlalom tu te chu tiboral lo tur le kapa chung ko zinga ta ka ming thup bo lo turin lalpa mingin ka hnena chia chamro khai atia chuti chuan Davida chuan sola hnena chia chamta tin sola chu a hong ta Davida le mi te ro chu kulbinga chuan an chowa Samuel le khabu pakhatna bungsom ni pangana Samuel thi thu tin Samuel chu athita tin Israel mi zong te chu anin ko khoma an tra rama khuwa a ina chuan an phum ta tin Davida chu thowa paran thalera achuaka Davida le Abigaili maon khuwa chuan mi pakhat taoma a khosak na chu Carmel tlanga ani miro pui tak ania beram sang thum le kel sang ania Carmel tlanga chuan aberam mul ameta chumi ming chu Nabala ania anupui ming chu Abigaili ani chu meichia chu bengwar tak mel thatak ania ami pai ro chu mito khir tak le sual tak ania kaleba tha ani tin Davidan thalera tang chuan Nabalan aberam mulameti alo ria ti chuan Davida chuan tlangwal som atira tlangwal te hnena chuan Davidan Carmel tlanga han choula Nabala hnena han kalula ka mingin chibai han bu kang cheu tin minei nung taka hnena chuan heti hian han soyang cheu I chunga te I chung kwa te chunga te inei zong chunga te thlamuan nom ro se iberam mul imeti kalo ria iberam veng tu te chu kan hnena anom thina an poi engma kan khoilova Carmel tlanga an om chung rengin an engma an chan lova in tlangwal te zotla an thril mayang che chudi chuan tlangwal te hi lo khongayang che arem chan ni takin kan lo thleng ani hi inei ang chu ichia hlo tele ifapa Davida hi lo peteang che atie vatiro ati a tin Davida tlangwal te chu an vathlen chuan Davida mingin chung thu zong chu Nabala hnena chuan an soya an ngoi san ta tin Nabala chuan Davida chia hlo te chu achanga Davida chu tu nge monile Jesaiah fapa chu tu nge monile tun lai hian chia hlo pu te tlan bo san mang an tam maya
ka chang te ka tui te le ka beram mulmet tu te ta na sa ka tal te chu tu te nge an ni po hiat hlei lo te ka pete lulang mo atia chuti chuan Davida tlangwal te chu an le ta an kir le a chung thu zong zong chu an hrila tin Davida chuan ami te hne na chuan in khan dai pai theu ro atia tin an khan dai an pai thewa Davida poin a khan dai apaya mi zalila in Davida chu an zui chawa tin mi zahni chu bungrovengin an oma tin tlangwal pakhat chuan Nabala nupui Abigail hne na chuan ngai te Davida chuan thalera tangin kan pu chibai buk turin mi aron tira ani chuan alo hawa nima sela chung mi de chu kan chunga an thahle maya kan poi engma an khoilowa phula kan omlaya kan om ho chung zong zong khan engma kan hlo lowa beram venga an hne na kan om chung zong zongin chhun le zan kan tan kul an ningot maya chuwangin enge iti don ngun takin ngai thua te khai kan pu chunga le chung kwa zong zong te chunga hian thil thalo ti tum an omani ani la hi abelia la fapa khopa tu ma biak theilo ani sia tin asoya tin Abigail chuan man mo takin chang hlom zani nen beram panga chum tura pe diam nen vai buk nga nen grepra phoro bor zanen theipui hlom zani nen ala khoma sabeng tung a phurtira tin achia hlo tlangwal te hne na chuan kapma local ta zel ula ngai teu karon zuyang cheu atia nima sela apasal Nabala chu ahril lo ti chuan chutiang chuania asabeng tung chunga chuan a chuanga leise kota achuk lain ngai te Davida le mi te chuan an ron pana ti chuan anin tok ta a Davida chuan aeng ma hlo lo nan thalera he pa nei zong zong te hi a thlon mai main ka ven sak alo ni nge hile thil tha chu thil thalovin mithung rul tamai sia naktuk jing khoen thlenga ata zong zong zinga mi panau pang pakhat chau po ka zuwa vai chuan pathianin Davida mel ma te chu ati tin tiro se chuaya na sa point tiro se ati to sia tin Abigail chuan Davida mu chuan asabeng tunga ta chu achuk thuaya Davida ma chuan a hmai leisin chibai abuka tin akebula chuan abok khopa keiman kapu keima nge yin kholo na chu ka hlo mayange tin ichia hlo nu hian ibeng hria ta thu soisela ichia hlo nu thu soi chu khongai takin ngai thlak sakang che kapu belia lami Nabala chu enga ma ngai su khai ahming ang chia hinia Nabala ti taka a ani hi ke ichia hlo nu hi zongin kapu tlangwal rontir te chu kalo mulovani chu wangin tuna hian kapu lalpa nun na le inun na chalin ka soye lalpan thisen chua lo tur le ikuta phuba la lo turin asiam si chia email ma tele kapu thatlo na zong zong te chu Nabala ang nimai ro se tin hei kapu ta na ichia hloin loman karon ken hi kapuron zui tu tlangwal te hi pek ni ro se ichia hlo nu sual na hi khongai takin ngai damang che lalpa chuan kapu chu chung ko nget tak adin sak nge yanga kapu chuan lalpa indo na te ado pui sia idam chung zongin nangma chuan sual na reng mu tur omlowang nangma tur le inun na tibo turin mi te lo thok ma sela kapu nun na chu lalpa ipathian ne na nun na tel zinga tel anianga email ma te nun nai ro chu virvom phanavom ang dain avom bawang tin heti hinianga lalpan ichung chang thuwa athil thatia mangjong zong kapu chunga ati huna Israel telala asiam hun cha chuan achan omlova thisen ichu alova
kapu chuan phuba ilak heklo hi itan lungai na reng reng ani lovanga kapu tan lungni lo na reng reng ani heklovang tin lalpan kapu chunga thil tha ati huna chuan ichia hlo nu hi hrerengang che ati a tin Davida chuan Abigail hna chuan voina milo muak tura tir tu che lalpa Israel te pathian chu fakinom ro se tin irem hriat na chu malsomin omsela tin nang thisen chua thiam lo channa laka mihum tu le keima kuta phuba lalova misiam tu chu malsomin ombokang che nang chuan milo muak thuai su la chuan lalpa Israel te pathian nun na chalin kasoye naktu kho en thleng chuan nabala chu naupang pakhat chau po kazua sak top lovang atia chudi chuan Davida chuan athil ron ken sak chu la a tin a hnena chuan thlamuang takin in lama ho chhota la tin I thu chu ka oya idil chu kapom saka che o atia tin Abigail chu nabala hnena ahan kala tin ngaite aina chuan lal ruai theang main ruai alo thea arui hle wangin nabala chu a hlim huam maya chu wangin atu khoen ma lo chuan engma a hril lova tin heti hinia jinglama nabala wine rui chu alo har chuan anupui chuan chung thu chu ahan hrila aril ru amit tasula lungang main alom ta tin heti hinia nisom nuwa chuan lalpan nabala chunga kut athlaka athita tin Davidan nabala chu athi ti ahan hriat chuan kaming chiat na tura nabala thil ti laka misoi puya achia hlo thil thalo tilava mikhap tu lalpa chu fakinom ro se nabala thil thalo ti chu lalpan ama chung ngeya atlak tir ta ni atia tin Davida chuan Abigail chu anupuyata na vabeturin mi atira Davida chia hlode chuan Carmel tlanga Abigail hnen an han thlen chuan Davida chuan anupuyatan hruai tur chein min tirani tin ani chuan bia tin athova a hmai le sin chibai abuka ngai teu in chia hlo nu hi kapu chia hlo te kisil tura chia hlo kanie atia ti chuan Abigail chu tho thuaya sabeng tung chunga chuanga atnung zui nula panga tenen chuan Davida mithir te chu anzuya anupuya omta Davida chuan Jezreel lami ahinoami alo nei to boka ti chuan anupuya anom tave vea sola chuan afanu mikali Davida nupui kha galim khuami lai sa fapa paltia alo nei tir to ani athu thiang hlim kan chiarte lalpan kan zatan mal min som sakrose amen